Khawi ber nge ka sawi anga kan han chhiar chuang aw tih ka ngaihtuah a, aw rawh aw ka mit ka la lawk ang e. Chupinah han ka duh deuh pakhat chu kan chairman khan kan church board chairman khan a rawn chhiar tawh a, kan chhiar tawn ve reng a, chuan thuping zingah ka thawh hlimin Pathian thu a lo lang ve a, chu chu Lal Hezekia chungchang thu sawi tein ka kal deng deng tawh ang tih kha a nia. Kha kha ka chhiar tho a, hmasa zawk hi kan chhiar lawk ang e. Rome khua mite hian tirhkoh Paula lehkha thawn bung 12 chang khat atang hian Chutichuan unaute u, Pathian khuaina chu Pathian khuaina avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian rawng tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a chu. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian a duh, Pathian duh zawng a tha leh lawng tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Chuan Isaiah kan kan chhiar leh tawh nge. Isaiah bung 38 chang khat atangin ka chhiar anga chuan chang Chang 15 ah ka tan leh daih ang. An lo chhiar tang e. Chung lai chuan Hezekiah chu thih ngamin a na a. Chutichuan Amoza fapa zawlna Isai chu a hnenah a lo kal a. A hnenah, Lalpa chuan heti hian a ti, I chhungte khawsak dan tur rel sak rawh, dam chhuak lovin i thi ngei dawn si a, tiin a ti a. Chutichuan Hezekiah chu bang lam hawiin a let a. Lalpa hnenah a tawngtai a, Aw Lalpa, i hmaah thutak leh thinlung tha famkimin pu a awm ka nih thin zia leh i mithmua thil tha ka tih thin zia kha khawngaih takin hre reng ang che, a ti a. Tin, Hezekia chu a tap ta zawih zawih a. Chang 15 ah, Enge ka sawi ang aw? Ani chuan mi bia a, ani vek chuan a ti ta nghal a. Ka nunna thawk itna avang khan ka dam chhung kum zawng zawngah chuan zawi tein ka kal deng deng tawh ang ti a ni. Chuan Hezekia, Lal Hezekia hi engvanga helaiah zawhneih Isaia hianin Dam chhuak lo tur leh thi mai tura eng a ti a tih kan tih chuan Lal Hezekia hi Pathianin a chawi mawi em em mai a, malsawmna tam takin a vur a, nimahsela chu malsawmna tam taka a vur a chu amah hriat loh nan a hman phah ta a ni. Chumi a nih vang chuan i thi ngei dawn a, i chung thu hi i chhungte chung thu nen hian rel sak rawh a ti a ni. Nimahsela Lal Hezekia chu a inhmu chhuak a, Pathian hmaah thingthi a tawngtai a. A, Aw Lalpa, i hmah thu tak leh thinlung tha famkim pua ka awm thin zia te, i mit hmuh a thil tha ka tih thin zia kha khawngaih takin hre reng ang che, a ti a ni. Chu thu a hriat chuan Lal i, kan Pathiana chuanin Hezekia chu a ngaidam ta a. Tichuan, Hezekia chu inhmu chhuakin, Ka dam chhung kum zawng zawng chu zawi tein ka kal deng diam tawh ang, a lo ti ta a ni. Chuan, tun kum 2024 pawh hi a. Midangte tana malsawmna ni thei tura kan inbuatsaih a, kan hunte Pathian leh Kohhran tana kan hman tam pawimawh hle in thil chu chu kan han sawi ve zawk a ni. He Pathianin thu kan tih rik tak te leh kan han sawi tak tlem te te kan zavai tan mal min sawm sak theuh rawh se. Zavai tawngtaina neih kha ka duh a, a thenin nei rawt lo mai rawh te an ti a, marawh chu a tunah hi chuan ka thu berin ka hria a. Zavai tawngtaina nei thain ka hria kum 2024 zaikhawmna ni hmasa ber a ni a, chuvangin Pathian hnenah kan zavaiin kan tawngtai ang a, hei kan hriat ang khan nachinah inkhawm laiin kan han buai deuh tawp tawp a, Pu Dotawna stroke, semi stroke avangin tunah hian damdawi inah a awm mek a, ih a hnar atangin damdawi te an pe a, a mar phu pawh a tha a tunah hian mahse Pathian hnenah ah chak leh zualna atana kan dil chak pawimawhin ka hria a, chuan umm vawiin kan hun hman tur te pawh Pathian hnenah an hlan ang a, kan zavaiin Pathian hnenah tawngtaiin i lo kun ang u.